tun tu ma hi chuan phung chi khat chom nu ni ngei tur kan venga nu pakhat pi chun parin a thian te pahnih nen lawa lo thlona huna an thil ton hriat ngei min hril chu a phalna angin ka ron ziak le don ani thupuya ka lu ma in phal taka min zia tir tu kan veng nu pi chun pari chunga hian lom thu ka soi tak mewani chuti rualin channel nei tu pa rama hne na hian ka thu ziak bei tham le chonom lo takte min ngai poimo saka min lo ti chua saka wangin achunga kalom tak me bok ani pathian hroina zara adam ho zelila a channel po tlo taka akal zel theinan du sakna ka hlan boke phaile tuna chuan thu dang nei to lem lovin pi chun pari min hril angin kan ziak mayange pele ka thian te pani pi remi le pi hwal kungi le chu lo thlowa fe turin tu thonai kham nuwa kan kala chuti lai chuan tunang hian kong tha po ala omlo mi hringkal theina tur tok vele ro chuan kong chu a oma ke hlira kal ngai vek ala ni bok ram ala tha a ngopo chuti lai chuan ala tha a ngopo ala cha khop mai tun nu motor kongatlang nu hi chuan rampo alo bua zo to a tun hun ne na khai khin chuan kar ha to tak ani ti chuan kan thian thum chuan kan kal zela kongate ta wangin le nimte tam tham dewa wangin andu angin kan kal so thei lawani muang changin da kar chan vezet kia kan kal nu chuan lo chu kan thleng ta a lo zo turin kan kala tlam kan han thlenga i kan hanin thlaka lo tur chuan kan hanin boi saya tlam atang chuan kan chuaka alo mong khawa lo ania kan han bung kim chia kha kan han kun rei lo te khan voi ni voi thum ba kan chek man lo ta chuanin wa lo akong sia khanin zaipol i zairi ang khan ting tang perri ang khan moron omtani a chu mi zaipol an ron zai kan tia kan ding chuak thapani kan han ena tu manom si lawa are wanga ti khan kan han thlau kha a te rui thlawang o kan te kan thlau kha re lo te a khan lo lulam kharam ngo puyania khamya khanin thlolai kong dung hi omtani chu lo lua ram pui walo atang khanin thlolai kong a khanin i vokte man san ruala dum thlezer hiron kalani ngu karon tia a konzar ho voka chuaka ni hi konzar ho vokte ni hi tiru iman sakang ukan pengan lom tur zia kan ti ni tikhan ani ngei kha thare usi ante ka thian ten kan han man tuma ake hnung lam te chu ka ke pui pon kar zu kura pha ka ni anung jang kan khoi kha apu chuak zelani ti chuan kaman trep pa ake te ka rapa kaman deuh thuak na in kaman fu hlei thei me ulo eng tin emo hian atal pu le mai thina ni atopa chuan lomong lam wawlama chuan atlan lut ta a man tumin vokte chu kan ta a kan tlan chak khan atlan chaka kan tlan mon deuh chuan atlan muang ve ni mai hian ka hria kan ha dewa wangin thlama lutin kan thu ha chola tlema ha adam nu deuh chuan lo thlo turin kan kal chuak ta loma lo chu kan thlo ta a rel tuk kan thlo om lo ve a mang chia khan vokte chu akal na nga ya chia ron kal le in aron nguk le ta a aron ngek le ta a kan lo thlo chu kan tul box sia wangin zui to lo ma yang u kan ti a zui ta lo chuan kan lo thlo lai chu kan thlo chun zom mol mola vokte po chu wawlama bok chuan alud le ta a kan zinga mi remi chuan ho u ien zuyang u ati a upa ber walkungi ro chuan atiwak lo thung kei chuan walkungi chu enin kan hlo thlo kan tul si a I thlo zo kang u ti in ron na ka siama vokte chu zui ta lo chuan hlo chu kan thlo chun zum le ta a anu deuh fe a chuan thlam chak lam kongpuya kan kalna zona tang bok chuan nguk ti in vokte bok chu aron kal le a
vào lama bốc chuan long tu sop kang mai hi a oma chumi hnuaiah chuan vokte chu aluta remi chuan ho u ien zui tiang u apui oma ni nge nge yang atia ani chu vào lama chuan akal ta ngala revak lawa remi chuan vokte mokan ti kha vokte ni theilo zuen ver u aron ti a keipo vào lama kakala uhua kungi kha na en ve em ka hretalo ma se a en ve ngei chuan ka hria ka zuen chu mai che pakhat nulian e mai a nu te po oi khle thua mai beng po lai hlup mai nei a beng lo tu khlep hlup mai chu ka zu ta ani ka hlau lu tuk chu ka bing mai ka thale ka tiril a khur nga zoi mai ani ka en ring lai chuan min lo en let ve reng chu ni in a bit meng chu vok pui pa ngai bit meng chi ani a ami en kura a beng khaza lupani beng po wai nup mai ni anu te la kharo pui wai ni siamo kakal son thuaya hovat chu ka rota thuaya ka thende pani chuan lo chu an thlona in an vet vak to lo ti le anoma nom big lo ni ti chu anom dana tangin kaman thiam mai anni pani po chuan an lo hlau ve le ani kan thil to ni na zir box si lo I ho san mayang u remi le wal kungi chuan an ti a wal kungi hi au pat ber awangin tong trai turin kan ngen ta a thlama kalin a tong trai ta a tong trai lai hian ke chu ka hlau em awangin kamai mi chingam lo kameng char ani chutia tong trai lai chuan vauding lam sira hian mi panga vel tur hian lo anon vata ke chu kalau khur to mai ani atong trai zo kan han hoi chuak chu thinge mo mau wa tu reng mo mu tur pakhat ma aum hau si lo ama khop mai chumi nu chuan kan ho ta ni hemi nu hian kanat pha wak bok ti in min thrilani iro u voina kan thil ton hi chu danglam me a cho hi e sok sok ang onga I hong un tia a kan kalna lama khan min kalpui to su ka hlau me ya heta dil pal sang peng lama cheng kol lama min chuk thak pui ula min hon pui ro ka te ni ka khur to a heta kan chuk thak chuan kan thlai lu tu kanga khwa thi manga kal nga ina kan hrela wangan tia tikhana layan min da atian in ko nga ka chel ta ke khan tikhan in kan honga ka khwa khasik tawak mai ni kanana salu tu ka mo kasam te kha khui thelo zial vek hlom vek an chep thla amo u khanin thlema ka lo har deu khanin chaklama ka kalle mitui thlak na vek ibula ka omle mitui thlak na vek bo tui te hi I rok non turin lem ro ma ma te mitui ne min lo ti ni chu kan har chu mo chu mi tum chuan a lom van ram hi ka fang van ko thler ka han mu ka ti chu mo thlur ni hianak om ta ni thlur khat kha thim theya thlur khat kha chu hei petromak ni si lo I karen po ni lo eng var thiang him lutuk kha a anuam lutuk ani kan kal kha gate ang hian in alo oma korwar ha pathum su tin thuam nal lutukan ting ani chu mo kan hoi kha a ka chung te nom lo me ka kir le ang ka ti ni ta chuan ka kir le ta chuan ka lo harani chu chu ta chuan alom ka lo thi lo chawani ka te mo ka soi thi ka tu te poi ka ril thi na lo kami wang khani ka ringa mo kami tum khatu makhop mai vokte lo ni lo bani amit meng ang chi vela kha mo vok I mo chiang the vok pui mit meng ang thovani amit meng tu mo a dingam tikhana ding utamo anu te kha thlar der dur khan wai der durina omani a beng khaza lupatian bi en kurmei ni thola ya vokte wa vok pui lo changani mo ka tikherani ke khan mo wal kungin chi ni lo nu I kan vokte hi ti ta ni chu mo mi upanana na chuan kan honga kan na salo kami wang khani ka ringa mo a ka khurna sa be loi sikang un ti pon ka khurna sa lu tu kha ke chuan ka sik thei to lo anni pon du to kan sik big lo a hun hi ni som ni pani tharuk sang ka zakwa somret pariat kum ani